bung song paruk na tin samson chu gaza khua akala chuta chon no chi zor hi awa muwa apol ta tin samson heta alokale ti in gaza mi te chu an rila ti chuan an hualta khopui kul kong kabula chuan zan khua in an changa zan khua chuan an ngoi thiapa khua lovar te photse ti chuan kan that don nia an tia tin samson chu zan lai thlengin amuwa tin zan laia chuan a thowa khopui kul kong khar te le aban patni chu chela akal na te nen lam chuan a phoi chuak veka akova apua Hebron zone tlang chipa apu chho talu amaya tin heti hi nia na kindewa chuan sorek ruama mi che pakhat angai zong ta aming chu delili ani tin Philistia ho million te chuan hena an han chowa anena ama chu kan nea phura kan sei sak theinan achak na chan khriat tumin thlem ro khai ti chuan kan zawai hian tangkarwa sang khat le za kan pe thewang che antia chu ti chuan delili chuan samson hena ichak viau na chan hi mi hrilte khai engtin nge soisak turin phuar thei ini ang atia tin samson an hena thal hrui thar laro hlek lo pasari in mi phuar sela ti chuan ka chak lovanga midang ang mai bok kani ang atia chu ti chuan Philistia ho million te chuan thal hrui thar pasari laro hlek lo chu an han pe chung chuan a phuar ta pindan chungrila chang ru tu te ada ti chuan hena samson Philistia hovin an ron beidona che atia tin thal hrui te chu mein ziza hrui trom akang chatang mai hian ati chat tamaya chu ti chuan a chakna chan chu hriat anilo tin delili chuan samson hena ngai te mi ti dera dot mi hril ani hi engtia phur thei tur nge ini mi hril toro khai atia tinani chuan hena hruizen thar laman lek lovin mi han phuar mai sela ti chuan ka chak lovanga midang ang mai bok kani ang atia chu ti chuan delili chuan hruizen thar ala a phuar ta tinan hena samson Philistia hovin an ron beidona che atia pindan chungrila chuan achang ru tu te kha an oma tina kut phurna chu lazai ti cha ang main a han ti chatta tin delili chuan samson hena mi ilati derin dot mila hril chewani hi engtia phur thei tur nge ini mi hrilte khai atia tina hena ka samphiar sari hi puana ta hmanla ani mai atia tin kilna in akil betlata anena samson Philistia hovin an ron beidona che atia ti chuan amu chu a han hara puan bukil be na le puan bu chop chuan ati thlon ta vek maya tin hena I thin lung hi mi pehlek si lovin engti zia ka hmangai che ti thei nge mo ini le hei voi thum tlong imiti derna chu itilang to ania I chak viau na chan hi mila hril ta lo fo maya atia tin heti hi nia ni tinangin tluta a thlem thina wangin thina khop hialin aril ru alomang angta ti chon aril ru zong chu a hril ta veka anena kalua hian bakme na reng roi alani ngai lova kanu chula ka omlaya tanga pathian tana nazarit mia lo om kania tuna hian lo in meta ila ka chakna chu bovek mayang ti chuan ka chak lovanga midang ang mai bok kani ang atia tin aril ru zong chu a hril ta vekti delili chuan a hriat vele Philistia ho million te chu lo chole phot ro aril ru zong chu mi hril vek to ti in acha ta loma chuti chuan Philistia ho million te chu an hena chuan an han kala tangkarua chu an kenga tinamal chunga amut hil tira tin mia kova asam phiar sari chu a lep thlata veka ti chuan a soi sa tanta tin achakna chu abo ta vek maya tin samson Philistia hovin an ron beidona che a han tia tinamu chu a han hara nidang ang bok khan ka chuak le mayanga katal chuak le mayang chu atia nima sela lalpana kalsan to ti reng a hrelowa tin Philistia ho chuan an mana amit an kher chu saka tin gaza kho an chukpuya dar kolte an bun tir ta lung ina bu arot som thina chuti lai chuan alume nu khan asam alo sele ta tin Philistia ho million te chu an pathian dagon hne na in thoina ro pui tak hlan tur le
in choklim turin an pungkhom chiama kan pathian in kan mel mapa Samsona min peto alom antia tin mi puite chuan anan mu chuan an pathian chu an faka kan pathian in kan mel mapa le kan ram ti chetu mi tam tak min that tupa chu kan kuta min peta alom antia tin heti hinia an thinlung a hlim lai tak chuan Samsona chu ennomatan han ko teu antia ti chuan Samsona chu lung in ata an va ko chuaka an ma a chuan ennoma a omta a ban le baninkara hian an din tira tin Samsona chuan a kai tu no pang hne na hemi indo tu ban hi mi hande tir te khai ka han heng te ang atia chumi in chumi pa le meichia in an khat mup maya Philistia ho million zong zong chu ta chuan an omveka tin Samsona ennoma thlir tu ti chu in chunga chuan mi pa le meichia sang thum lai an oma tin Samsona chuan lalpa chu awa o lalpa pathian khongai takin mi han threng langin khongai takin tun tuma chau hian mi han ti chakla o pathian ka mit khing ni phuba hi Philistia ho ti chunga hian ka han la thuai te ang atia tin Samsona chuan chumi indo tu ber sut pani chu a han deka akut dinglamin pakhat arin chana akut veilamin pakhat tin Samsona chuan Philistia ho hi ka han thi chilte a atia ti chuna thei to pina kun vaka tin million te le mi pui a chungo omzong zong chu in chim chuan adel ta chiam maya chu ti chuan la damlaya ati hlum te ai chuan a thi chilte chu an tam zoka ti chuan a unau te le apa chung te zong zong chu an lo chuka an la a an zon chowa zora le estao linkara apa man nowa phum na muna an phum ta a ti chuan kum som ni Israel ho te chunga ro a relani bungsom pasari na tin Efraim tlang rama mi pakhata oma aming chu mika ani tin ani chuan anu hne na tangkarua sang khat le za an ruk sak chia nangpo in an chia i lo a kabing khiat ngeya i soi kha ngai te kha tangkarua kha ka hne na a omasin keima la ka ni e atia tiranu chuan ka fapa chu lalpa mal somi nomro se atia tin tangkarua sang khat le za chu anu a pele a tinanu chuan he tangkarua hi keima kut nge in ka fapa puala milem siam nan le milem chhuna tan lalpa hne na ka hla ne chu wangin tu na hian ka pele don che ani atia tin tangkarua chu anu a han pek chuan anu chuan tangkarua zani chu ala a tangkaro chertu a pe a ani chuan milema alo siama milema alo chhunga chu mika ina chuan a oma tin chu mika chuan pathian te in ania effort le milem te asiama afapa pakhat chu apui thiamatan ati rangta a chunglai chuan Israel rama lal anom lova mitinin mani thati zong zong in antimaya tin Bethlehem Juda ami Juda nam Levi chi tlangwal pakhata oma chuta chuan ava om ve loka chumi chu Bethlehem Juda khopuya ta chuaka omna zong in awak ania chutia awa na lama chuan Efraim tlang rama mika in chu ava thlenga tin mika chuan hne na khoya tanga local nge ini le atia tinani chuan hne na Bethlehem Juda ami Levi chi kania omna mun zongin kawa kani atia tin mika chuan hne na hian om ta che kapa a le puithiama omlangin kumtin tangkaro tlang som kape angchia silfen sil khat le i ei tur te po atia chuti chuan Levi chi chu luta a tin Levi chi chuan chu mi hne na om chu arem ti ta a ti chuan chu tlangwal chu afapa pakhata a om ta a tin mika chuan Levi chi chu ati hrang ta a ti chuan tlangwal chu apui thiama alo oma mika ina chuan a om ta a chuti chuan mika chuan tuna zet chuan Levi chi ka pui thiamatan ka nei to sia lalpan miti mui ngil nge yang ti ka hria e atia bungsom pariat na chunglai chuan Israel rama lal an om lova tin chunglai chuan dan chi te chuan ramlua tur an zonga chuti lai po chuan Israel chi te zinga ramlua tur an la chang ve si lova tin dan thla te chuan an nampum pui zinga mi pasal tha panga
zora le estaol khua tangin ramva en thlatur le vathli thlai turin an tira an hena chuan vakal ta ula ram chu vathli thlai te u an tia ti chuan e frame tlang rama mika in chu an vathlenga chuta chuan an riak ta a mika in kianga anom lai chuan le vichi tlangwal o chu an thria chulam chu an vapana anena tuin nge heta hian hruai che he muna hian enge mu iti le engtin nge heta hian I khosak an tia tinani chuan an hena mika hian heti hian min lo siam ta a mi ruaya apui thiama hian ka omani atia tinani chuan an hena kan kalna tura hian kan hui ngil don nge don lo ti kan hriat theinan pathian min ron sakte ang che an tia tin pui thiam chuan an hena thlamuang takin kal to u in kalna tur chu lalpan hriat pui zela che u atia chudi chuan mi panga te chu an chuak ta a lais khwa an valuta chutami te chu zidon mi te ang boka ralmuang takle thlamuang taka anom hle hle zia an va muwa chumi rama chuan engma a hant in ti chethei tura thunei tu lem chuang tuma anom lova zidon hote nen la anin hlata in man reng reng an nei silo tin zora le estaol khwa a an una te nen lama chuan an hota a tin an una te chuan an hena eng tin nge ni le an tia tin an ni chuan thora u khai I han beyang u ram chu kan han mutange maya ngai te u a thle ania in che chang na nge chumi rama han lu ta han lu tur chuan muang su u khai in han kal chuan ral muanga ommi te ania in han huang ni ram la chu zau sia pathian ina peto chuania leya thil oma zong engma tlak cham tur om hau lo na mun ania antia ti chuan zora le estaol khua tang chuan dan nam te chu indo na thuam in belin mi zaruk an chuak ta a tin an han chowa judairam keriat jirim khua a om mun anang khora chu wangin chumi mun chu tun thlengin mahanedan an la ti ani ngai te keriat jirim thlang lama om ani chuta tang chuan e frame tlang ram lam an pana mika in chu an han thlenga chuti chuan lais ram en thlatura mi panga chuak te chuan an changa an unau te nena chuan heng ina te hian effort te milim siam chop te milim chhun chop te a om ti in thria em chuti chuan engtin nge in ti don ngai tor u an tia tin chuta ta chuan penga levi chi tlangwal omna mika in ngei chu an vathlenga a chungchang thu an zota dana tha mi zaruk indo na thuam in belte chu kulkong kabula an dinga tin mi panga ramen thatu te chu an han chowa an han luta milim siam chopte e fotte milim chhun chopte chu an la a pui thiam chu mi zaruk indo na thuam in belte zinga kulkong kabula chuan ading ve a chung te chu mik ina an han lua milim siam chopte e fotte milim chhun chopte an han lak chuan pui thiam chuan an hena enge mo inti chule atia tin an ni chuan ngoi ro ikutin I mui kha hupla kan hena local vela kan pa a le pui thiam a lo omro itan hian chung khat chau pui thiam a om nge thazo Israel zinga chikhat le nam khat pui thiam a om antia tin pui thiam ril ru chu alom ta hle maya ti chuan e fotte milim siam chopte chu ala a mi pui ho zinga chuan a tel ve ta a chuti chuan an kal chuak ta a an fanau te ran te bung ruwa te chu an ma chom zela mika ina tanga thui fe an kal nu chuan mika thenom te chu anin pun khoma dana thla te ho chu an va phata a tin dana thla te ho chu an han awa tin an ni chu an lo le hoya mika hena chuan engi ti nge ni le mi khati zozai iron kal pui mai antia tinani chuan ka pathian siam tele pui thiam chu in kal puya inkal ta dai maya enge nei ka nei tak ni eng ti ti a eng iti nge ni le mi ti mai nge in ni chule atia tin dana thla te ho chuan an hena kan zinga hian tong mai su khai chuti lo zong mi thin chekut itur mayanga I chung te nen hian in nun in chan mai turania antia ti chon dana thla te ho chu an kal ta a
tin mi ka chuan be ngam rual ni in a hresi lova a in lama a ho le ta a tin mi ka thil siam le a pui thiam nei chu an kal pui ta a lais khwa ralmonga om le te nen chu an han thlenga khandain an han thata tin khwa chu an halta a zidona tanga a hlat ema wangin a han chan chuak tu turla tu ma anom si lova tu te nen ma inzom na reng an nei lo boka chumi mun chu bed rehop bul ruama omani tin khwa chu an han din le a chuta chuan an om ta a tin a khomhinga chuan Israel fa an thla tu dana choin dan an vua amero chu ama chuan chu khwa chu lais an ti thina ni tin dana thla ti chuan milem siam chop chu an ma ni tan an lo din ta a tin Mosia fa Gersoma fa pa Jonathan ale a fa pa ti chu ram chu mi in an lak ma lo chuan dan chi te tui thiama anom ta a chuti chuan mi ka siam milem siam chop chu silo khua pathian in a om chung zong chuan an din ta bungsom pakwana tin heti hi nia chung laya Israel rama lal anom lo lai chuan Levi chi mi pakhat hi Ephraim tlang ram top lama a oma Bethlehem Judai rama mi meya aneya tina mei chuan a wire sana ti chuan Bethlehem Judai rama apa hna atlan sana chuta chuan thali zet a oma tina pasal chu athowa achia hlo le sabing tung pani hruain tlang taka vathema lung oya hruai hole tumin ava zuya tina ni chuan apa ina chuan alo hruai luta tin nulapa chuan amu chuan alo lom hle maya tin apu nulapa chuan anena turin alo chela anena chuan ni thum ma oma ti chuan an ein an intlanga chuta chuan a thlenga tin heti hi nia ani li ni chuan jing taka an thowa ani chu chhuwa tumin a thowa tin nulapa chuan amak pa hna chuan changtlem tal eini thinlung chu ti harri la chumi nuwa chuan in la kalang chumale atia chuti chuan an thuwa an pahnih chuan an ein an induna tin nulapa chuan chumi hna chuan lungoi takin riak ram ro khai I thinlung chu hlim takin om ro se atia tin chumi chu chhuwa tumin a han thowa nima sela apu chuan a thlem chiama ti chuan a riak le ta a tin aninga tuk jing taka chuan chhuwa tumin a thowa tin nulapa chuan I thinlung chu ti har ri lamule tlai ni nem hun thleng tal chuan om ri ro khai atia tin an pani chuan chote an ei dun le ta a tin chumi chu a mei nen achia lo nen chhuwa tuma anan tho chuan apun nulapa chuan a hnena ngai te hei khuapo atlai to a zanin chu riak le ri hram ro khai ngai te khuapo athim hnai mai to alom heta hian riak le la I thinlung chu lim taka a om theinan ti chuan naktuk jing taka I thowanga I ho mai tur alom atia nima sela chumi chuan chumi zan chuan ria adu talova a thowa a chuak ta a Jebus khozona vathlenga chu Jerusalem khua ani sabeng tung pahnih thuamsa a hruaya a mei po chu telve a Jebus khokiang an thlen chuan khua a tlai hle to a tin chia lo chuan a pu hna hote he Jebus ho khopuya hian ilut mayang khai I riak te ang u atia tina pu chuan a hna Israel thla te ni silo namdang khua te chuan lut love Gibea kholam ipan zel zokang u atia tina chia lo hna ho heng mun khoi zok emo hi ipanang Gibea khua emo rama khua emo kan riak don nia atia chuti chuan an kal le ta zela Benjamin ho Gibea khokiang an thlen chuan ni atlata tin Gibea khua riak tur chuan an luta a tin a luta chu khopui kholaya chuan a thuwa tu ma thleng pe reng anom lova tin ngai te putar pakhat hi tlaya chuan a fe alo honga chumi chu Ephraim tlang ramami ania Gibea khua chuan ava omri lokani chumi munami te ero chu Benjamin a chi te anni tin a han hoya kholaya mi khualpa chu a han muwa tin putar chuan khoya nge I kaldon le khoya tanga local nge ini atia tinani chuan hna Bethlehem Judai rama tanga Ephraim tlang top ram lama kaltum kani chuta om chu kani Bethlehem Judai rama kavakala
tuna hian lalpa ina kal katumani ma se tu ma mi thleng pe an om lowani kan sabeng tung tan phei chon bu pol le ran cho te zong kan neya tin keile i boy nu le i chia lo te ne na om ve tlangwal tan te po hian chang le wain a om boka engma tlak cham zong kan nei ho love atia tin putar chuan thlamuang te kenom ro khai ima mo zong zong chu keiman ka tum ve kange kholaya zong riak lul su ang che atia chuti chuana ina a hruai luta sabeng tung te chu cho ape a tinan ke te an sila an ein an inta a chutia hlim le lom taka anom lai chuan ngai te chumi khuwa mi beliela fapa then khat chuan in chu an ron hual vel ta hloma kongkhar an ron chudot dota in nei tu pa putar ne na chuan I ina lo thleng pa kha han hruai chuak ro kan lo pol te ang an tia tin in nei tu pa chu an hne na awa chuaka an hne na chuan ni love ka u nau te u chuti e ma sual chuti lul su u khai he mi hi ka mi khwala ni hi hetiang thila thlak tak zong ti love ngai te u heta hian ka fanu nu la le a mei an oma an ni chu ka ron hruai chuak anga an ni chu tlo mula tha in ti anga piangin an chunga tinang che u he mi chunga ero hi chuan chutiang thila thlak chu ti suang che u atia nima sela chu mi te chuan a thu an pom du lova chuti chuan mi chuan a mei chu a hruaya an hne na chuan a va hruai chuak ta a tin an ni chuan an lo pola khovar ma lo chuan zan khua in an soi sa hrepa tin khua a lo var vele an chua ta a chuti chuan mei chia chu khua a lo var vele akala a ho tu pa thlen in pa kong kabula chuan atlu thlopa khoen nu thlengin a om tarenga tin a ho tu pa chu zinga chuan a han thova kongka te chu a han honga kaltumin a va chuaka ngai te a mei nu chu kong kabula chuan raka a lo tluzang phar der maya tin ani chuan hne na thoro ikalang a han tia nima sela a chang ta hau lo maya te chuan a sabeng tung chunga a hlanga tin a thova amun lama chuan a kalta a tin ina va thlen chuan chemte la a mei chu a fu ke mun som le mun ni a chan soma Israel ram zong zonga a thon dara tin heti hi nia a lo mu apiang chuan Israel thate ai gupta ramata an lo chu a chin hetiang thil ti reng reng hi tun thleng hian a lo om nga in mu alani ngai hau lo mai ngai to ula in ron ula soite u antia bungsom ni na chudi chuan Israel thate zong zong chu an thok ta chiama thu khat vua in dan khuwa atanga Beersheba khothlengin Gilead dramami tenen mispe khuwa lalpa hne na aning khom ta a tin mi zong zong ho tu te Israel chi te zong zong lambo chu pathian mi te in khom ho na a chuan an vatela sipai khandai keng mi noili an nia Benjamin a thate chuan Israel a thate chu mispe khuwa an han chhoti an lo hria tin Israel a thate chuan engtizia hetianga sual na hi lo om nge ni min hrilte u antia tin Levi chi meichia an tha pasal chuan Benjamin chi te omna Gibea khuwa ka mei nen ria tumin kan valuta tin Gibea mi te chuan min ron bei tamaya zana in an ron huala mi tha an tuma ka mei chu an soi sa hrepa athita a ti chuan ka mei ruang chu kala a ka chana Israel ho ramlu a zong zonga ka thon dara Israel rama hian thil te nom tak le a thlak tak an lo ti ta sia nangni Israel tha te u in vai hian ngai te u in ngai dan le in rem ti dan chu soi ro u khai atia ti chuan mi pui ho zong zong chu thu khat vua in an tho thupa tu ma mani puan in lama kan ho hau lovanga tu ma mani ina kan lut hek lovang Gibea ho kan ti dan tur chu hetiang hi ani thum kan voranga Israel ho te chunga thil dik lo tak anti ang zela antia Gibea muna Benjamin ho kan han beina a mi puite ei tur lo hlan tu atan Israel nam zong zong zinga mi za som zel sang khata za zel sing khata sang zel kan thlang chuakang antia chuti chuan Israel mi zong zong chu thu khat vo thapin chu kho pui bei tur chuan an pung khom ta a tin Israel nam te chuan Benjamin nam zong zong te ne na chuan in zinga hetiang su sual lo om tamai hi engti zia nge ni
Gibia khu ami beliela fa te churon hroi ro ti chuan Israel ramasol hi are theinan kan lo ti hlumange ti in mi an tira nima sela Benjamin chi te chuan an unau Israel thla te thusoi chu an pom du lova tin Benjamin a thla te chu Israel thla te do turin khopuya ta te an lo chuak khoma Gibia khua an lu chiama tin chu minia Benjamin a thla te khopuya ta khandai kenga chuak ho chu Gibia khua mi zasari thlan thiau tiam lovin sing ni le sangru kan ni chung zong zong zinga chuan vei khora zasari thlan thiau an oma an vai chuan virvoma samzai tiapo thelhlek lo mi an ni tin Israel mi te chu Benjamin mi te tiam lovin khandai keng mi thiau noili an ni chung ho zong zong chu indo mi ve kan ni tin Israel thla te chuan thova Bethela an han chova Pathian an han rona Benjamin a thla te chu tunge han be ma sang le an tia tin lalpan juda ho han kal ma saro se atia ti chuan Israel a thla te chu zinga an thova Gibia khua chu an han huala tin Israel mi te chu Benjamin ho be tur chuan an thoka tin Israel mi te chuan Gibia khua chuan an ma ni be turin tran an han siama tin Benjamin a thla te chu Gibia khua ta chu an lo chuaka chumini chuan Israel ho te zinga mi sing ni le sang ni an ron thata buai maya tin mi pui ho Israel mi te chu an hanin fui le a an bei tran nia an bei na hmuna vek chuan bei turin tran an han siam le a tin Israel a thla te chu an han chova Pathian ma tlai thlengin an han trapa kanuna Benjamin a thla te hi bei turin kan han thok le don em niang ti in lalpa an sota tin lalpa chuan han bei le ro atia tin ani ni chuan Israel a thla te chuan Benjamin a thla te chu an han hnaya tin Benjamin ho po chu ani ni chuan bei turin Gibia khua ta an chuak ve a Israel a thla te zinga mi sing khat le sang riat an ron thar le ta buai maya chung zong zong chu khandai keng mi an ni chuti chuan Israel thla te zong zong le mi pui ho zong zong chu an han chova Bethela an han kala an trapa lalpa ma a an thua chumini chuan tlai thlengin chaw an ngeya tin lalpa hne na halral thil hlan le remna thil hlan te an hlana tin Israel a thla te chuan lalpa an rona chung lai chuan chuta chuan Pathian thu thlung bom chu a oma tin chung lai chuan a rona fa Eliezer a fapa Finehasa chuan a rong a bol thina ni a kan una Benjamin a thla te chu kan han bei le ange kan ban san to mayang ti in tin lalpan han chho ro u nak tu ka zong in kuta ka peto do ne atia tin Israel ho te chuan Gibia khovela chuan chang tu anin da ruta a tin Israel a thla te chu Benjamin a thla te bei turin ani thum ni chuan an han thok le a nidang ang bok khan Gibia kho bei tur chuan tran anan siam le a tin Benjamin a thla te chu mi te bei tur chuan an va chuaka khua chuan chhuah sana ti chuan nidang ang bok khan mi te chu bein an that tran le tamaya phul faya Bethel kho chho na le Gibia kho kong lam liana te chuan Israel ho te chu somthum an thata tin Benjamin a thla te chuan ama ang bok khan kan ma a an tlom le ta le an tia Israel a thla te ero chuan itla nang ukhai khopuya ta hi lam lian lama itol chhuak ti rang u an tia ti chuan Israel ho zong zong chuan an tran mun chu an chhuah sana Baal Tamar hmuna tran mun an siama tin Israel ho lo chang rutu te kha an chan na mun ma regeba mun ata an lo chuaka tin Israel ho zong zong zinga thlan thiau sing khatin Gibia kho chu an beya anin be chu anasangei mai nima sela Benjamin ho chuan an chana chedon tangei mai ti zong an hrelo tin lalpan Benjamin ho chu Israel ho te ma chuan atilum chiama Israel a thla te chuan chumini chuan Benjamin ho chu mi sing ni le sanga le za an thata chung ho zong zong chu khandai keng mi ve kan ni chuti chuan Benjamin a thla te chuan an tlom ta ti an lo in threta a Israel a thla te chuan Gibia kho bei tura aru ka chang tu te anda kha an rina wangin Benjamin ho chu an han nung tol sanani tin aru ka chang tu te chuan Gibia kho chu an han bo ta thuta ti chuan aru ka chang tu te chu an in zar dara khuwa mi zong zong chu khandain an bei ta chiama
Israel ho te le aruka chang tu te khan an in tiam na chu khopui chunga mei ti khuk ngut ani tin Israel ho te chu an han tol ri a ti chuan Benjamin ho chuan an han bei tana Israel mi te chu somthum lai an thata kanin bei tirni ang bok khan kan ma a an tlom le tangei mai le an tia nima sela khopui chunga chuan mei khu alo din tak lu ve le Benjamin ho chu an han le hoya ten ngai te khopui chu pumin van lama akhu chho tangut maya ti chun Israel ho ti chu an ronin herle ta a Benjamin ho chuan makan ti hle a an chan a chedon ti an reta si a chu vain Israel ho te ma chuan thaler lama an tlan cheta a nima sela an zui ngata tin khopui ta lo chuak te chuan chuta chuan an lo ti hluma Benjamin mi te chu an hual tatlata an ma ni chhuana lam gibia dep an cholna hmuna an pha a Benjamin ho chu mi sing khar le sang riat an thia an vai chuan mi chakhwai sen thiaw an ni tin an tola thaler lam rimon lungpuya an tlan chia mi sanga chu lam liana te an rota ti chuan gidom thlengin an zui ngata mi sang ni an thata chuti chuan chu minia Benjamin ho thi zong te chu khandai keng mi thiaw sing ni le sanga an nia an vai chuan mi chakhwai sen an ni mi zarok ero chu thaler lam rimon lungpuya an tlan chia chu mi rimon lungpuya chuan thali an oma tin Israel ho te chu Benjamin ho chunga chuan an thok le a khopui chunga mi to phot chu ran te an mu apiang chu khandain an sat hlum zela chu lo po chu khua an mu apiang te po chu an hal zela bungsom ni pakhatna tin Israel mi te chuan mispe khua a kan zinga mi tu ma in kan fanu te hi Benjamin ho nu puya inei tir hau suang ti in chia an chama tin mi pui ho chu Bethela an kala pathian ma a tlai thlengin an thuwa an o te chu in an tap vaka an ni chuan olalpa Israel te pathian engti ziange Israel te zinga hetiang thil hi alo oma voina hian Israel te hi nam khata kim talo nge ni le an tia tin heti hi nia atuka chuan mi pui ho chu jing taka an thowa chuta chuan mai cha man siama halral thil hlan te le remna thil hlan te an hlana tin Israel a thla te chuan Israel nam zong zinga lalpa hne na pungkhom ho zinga han tel velo chu tu te nge ni le an tia mispe khua lalpa hne na han kal velo apiang te chu ti hlum ngei tur ani ang ti in chia an lo cham to tlat sia tin Israel a thla te chu an nau Benjamin ho chungchanga chuan an in chhir ta a voina hin Israel ho zinga nam khat chu chok an ni ta sia aom chuna te tan chuan an nupui tureng tin nge kan ti ta kang le kan fanu te hin nupuya nei tir hau lo turin lalpa ming chalin chia kan cham ta sia an tia tin an ni chuan Israel ho nam zinga mi tu nam ber nge ni mispe khua lalpa ma hanin lan velo hi le an tia tin ngai te pungkhom ho omna hmuna chuan Jabes Gilead mi te chu pakhat ma an kal velova mi pui ho an hanin chiar chuan ngai te Jabes Gilead trama om te chu pakhat ma an lo om la lova tin in khom ho te chuan mi huai sen tha thiau sing khat le sang ni an tira kalta ula Jabes Gilead drama om te chu mei chiele an fanau te nen khandain vasat lum vekro in ti dan tur chu hetiang hiani mi pa zong le mei chia mi pa mut pui to phot chu ti boral vekang chu ti in thu an pe a tin Jabes Gilead drama om te zinga chuan nula zali mi pa lapol ngai hau lo an hmua ti chuan an omna silo kho a chuan an hruaya chu kanan ram mani tinin khom ho zong te chuan mi an tira rimon lungpuya om Benjamin ho chu an vabia an hne na in rem thu an puanga tin chu vele chuan Benjamin ho chu an kira Jabes Gilead drama meiche ho an zo te chu an pe a chuti chung po in an la in dai talova tin Israel nam zinga lalpan in ti hranna alo siam ta ka wangin mi pui ho chu Benjamin ho chungchanga chuan an in chhirta a chuti chuan in khom ho upa te chuan aladam te no pui tur hi engtin nge kan ti ang le Benjamin ho zinga an meichia te chu ti boral an lo ni ta sia an tia an ni chuan
Israel nam hi ti manga a om lo nan Benjamin ho la om chuna te hi engtim nge tha kan nei tir theyang le kan fanu te hi nupuya kan nei tir thei si lova antia Israel tha te chuan tu po Benjamin ho nupuya nei tir piang chu an chedong in omro se ti in chia an lo cham to sia tinan ni chuan ngai te u Bethel marlam Bethel atanga sekem kalna lam lian chak lam panga Lebona chimlama om silo khwa a kumtin lalpa tan kut a om thin kha antia tinan ni chuan Benjamin a thla te ho hne na chuan vakalta ula grep muna vachang ruto u tin lo thir ula ti chuan ngai te u silo khwa nula ho chu lam na alam tura an lo chhuat chuan grep muna ta chu lo chuak ula silo nula ho chu manin nu puyatan man the ula ti chuan Benjamin ho rama kalvekang che u tin heti hi ani anga an pa te emo an nu tra te emo soisel tura kan hna an lo kal le an hna min khongai ro ukhai indona khanan nu pui tur kan lo man sak theu ta si lova nang ni la in lo pe box si lova lo pe ni ula thiam lo in lo don sia kan lo ti don nia ti in thu an pe a tin Benjamin a thla ti chon chu tiang chuan an tia lam ho zingami an ma ni za theu nu puya an mana an kalbo puita a tin an ram lama chuan an honga khopui te chu an cheile a chuta chuan an omta a tin chu vele chuta tang zon Israel thla te chu mani chi le mani namin anin tel rang le a chuta ta chuan mani ram thewa chuan an hole ta a chunglai chuan Israel te zinga lal reng anom lova mitinin mani thati zong in anti mai ani